Numbers, bung 30 parukna. Tin, Josefa chhungte zinga mi, Manasea fa, Makira fapa Gilead-a thlahte chhungkaw puipate zinga mite chuan an rawn hnaih a. Mosia leh hotu, Israela thlah puipate hmaah chuan thu an sawi a. Lalpa chuan kan pu hi Israela thlahte chu thumvawra an luah tur ram pe turin thu a pe a. Tin, Lalpan kan pu chu kan unaupa Zelofehada luah tur chu a fanute pe turin thu a pe a. Tin, anni chuan Israela thlahte zinga mi, hnam dangtu fate pawh nei sela, kan pi leh pute ram an luah chu laksak a, an va telna te hnam ramah belh tur a ni ang a. Chutiang chuan kan ram chanpual ata chu thehchhuah a lo ni ang a. Tin, Israela thlahte Jubilee a lo thlen hun chuan an ram chu an va telna tur te apiang hnam ramah belh a ni ang a. Chutichuan kan pi leh pute hnam ram ata chu an ram lak hek a lo ni dawn a, an ti a. Tin, Mosia chuan Lalpa thu angin Israela thlahte chu thu a pe a. Josefa fapate hnam hian an sawi dik a ni. Zelofehada fanute chungchang thua Lalpan thu a pek chu hetiang hi a ni. Tha an tih apiang nei sela, amaherawh chu an pate hnam pui zinga mi ngei an nei tur a ni, tiin. Chutichuan Israela thlahte ram chu hnam dang dang hnenah sawn sawn a ni lovang. Israela thlahte chuan an pi leh pute hnam ram chu an chang reng tur a ni. Tin, Israela thlahte zinga roluahtu tur fanu apiang chu Israela thlahten an pi leh pute ram an luah theuh zel theih nan a pa hnampui zinga mi ngei nupui a ni tur a ni. Chutichuan ram chu hnam dang dang hnenah sawn sawn a ni dawn lo nia. Israela thlahte chuan anmahni ram theuh chu an chang reng tur a ni si a, tiin. Tin, Lalpan Mosia thu a pek ang chiahin Zelofehada fanu te chuan an ti a. Zelofehada fanu Malai te, Tirzai te, Hoklai te, Milkai te, Novai te chuan an pa unaua fapa te an nei a ni. Josefa fa Manasea fapa te an nei a, an ram chu an pa hnamah chuan a awm reng a ni. Heng hi Lalpan Mosia hmanga Jeriko zawn, Jordan rala Moab phaia Israela thlahte a pek, thupek te leh rorel dan te chu a ni.